ri na pai don hian tun lai min kan hriat tam ber chu calories hiani atikalom ai i pai chua atam chuan i ri na atla niamang amai ro chu khai ri na pai chak zong te in lak tam zong control tu te thawa ain khol nge chakna khang I thil ei kha manani ti shil tu hi kan hriam insulin ani voin chu kan hormone pawimawh Mizoram BP sang le zun thlum tam narama kan en liam na satlu tukhian kan taksa control dan te ani phung te kan soi fia don ani basic down han soi photila enge insulin chu eng nge kan nei ei tur eng po kan nei apiang hian abik takin carbohydrates le protein pai tam mani phei chuan kan taksa in simple sugar chikhat glucose a chan tir thina chu glucose chu kan thisen zama alut ta thin ti chuan glucose chu chakna lo ni amai ro chu glucose thisen zama omreng theilo engwangin mo thisena sugar tam kha kan thisen zam le kan organ te ta na apoi miao wangin hei wang tak hian pancreas helom ta ni kan pancreas hi kan pumpui zona kan hnungzang nai deuh hlek zo ka oma he organ na pui ber chu insulin pek chua ani chu insulin chu kan taksa peng tin cha bi ti la kan soi sualom love kan cell sang te chu tloin an kongka te chu honga kan thisena glucose om te ta na luna kong lo siamin chu glucose chu kan cell te ta na chakna alo ni thin insulin in siam atlema sugar sanga om thei chan chu kan hrethiam ngal mai ome kan thisena glucose te khan kalna turan nei miau lo wangin kan thisen zama an cham ta thin ani cho tam tak abikin bule sa ye zo I chau ngoi thin chan khai shem blood sugar tin hiam tura insulin ni mamo ai tam ai siam wang ani blood sugar a niam thut khan kan lo chau ta thin amai ro chu he hi pawimawh lai chu ni insulin hi pawimawh hle ma se atlem theyang ber kan du loi si makte dai ve otro kan soi fiang insulin na pui ber chu nge kan ti thisena glucose om te kong siam sak ani amai ro chu kan ei renga kan koruak man lo kan siam chuan glucose kha alo tam ma thuaya khamiron ti niam tur khan insulin tam tak ain siam angai thin chutia insulin tam tak kan taksa om reng chuan ama saber thleng thin chu thawin khol ani insulin na pui ber ni lem lo a na pui tak ni thosi chu chakna khol ania energy storing hormone an ti bok chan hiani chutia asan wa chuan I cho ei kha taksatana man sen ani lova insulin chuan thawa nakina manatan asem dar ta thin ani insulin ti sang thei kan ei tam miao chuan thawin khol kha atam lo theilo calories kan ei tlem khan thaw bel tur chu dang ma se insulin ti sang wa thei hlir ani loi si chuan kan thil ei chun chakna atana taksai na man that thei dan ber kha kan block ti na lo nia chutia cell ten chakna du khop an mu lo chuan enge lo thleng kan taksa mei kan ti mai thin metabolism niam ani a niam chuan thaw pai amuanga chu mai ba ka eitlem engang maila insulin level ti sudor dor thei hlir kan nei chuan in dai te thil har taka kan chan tir thei tlem te ei ve a insulin level in thak na salu tu kha chuan ril tram le an hlat lo viau zel chu wang chon kan calorie ei zat a pawimawh tluk zetin kan calorie source kan thil ei quality kha pawimawh a dot le a chuan insulin level sang tak kan taksai na nei reng chuan kan taksa hi engdin hmuna po in adapt a all sam awangin kha level sang khangaya anei thoya amain insulin tlem te in glucose tlem te ta na konga siam sak thei thin lai khan tuna chon glucose tlem te po kha insulin tam tak manga kong siam alo ngai to chuta konga siam theilo ta zeu kan cell ten insulin sang khangaya anlo nei to miao wangin anlo in block dai thin hei hi insulin resistance kan ti chu ni he thil hi alom lai berle zun thlum thlen tu ber chu ni kan pancreas hi kan taksa peng dang ang bokin rim taka hna tho reng na chuan a chaw ve theya chu chuan insulin siam lama harsat na thlen theya kan mamo ang zat pe chuak thei loin om thei chutia kan thisen zama glucose te ta na kan insulin mamo zat kan siam thei lo china chuan type 2 diabetes zun thlum kan lo nei ta thina ni ani le BP sang ve thung hi insulin hi kan taksa peng tin cha bi kan ti to kha sodium a ol sam zong in chome al kan la lu tama insulin alo san bok chuan insulin in kan kal hne na a signal thon chu tui khol ani chome al tak e zo I tuya hal sam bi nge yang kha taksa in kan tui lak lu chun alo khol wang ani
chu tia tui a in khol tam chuan kan thi sen zama pressure alo tam tial tiala a rei china bp sang a thlen vat thin ani le engtin nge insulin level chu a him china omreng thei turin kan control ang vanei thla takin insulin hi hormone responsive tak ania lifestyle thak zeu khan reilo te danglamna siam thoi thei ama sabera mut mishing hian ni khata darkariat vel tal mut kan mamo ti hi kan shefur tong ataka apply ro kan tamlo hle thung zan mudon a phone mangin kan lain ti har le shama reel som nga na vel kan entlin meu chuan naktu kalo ni man to thin kha khan melatonin hormone mut hun shil tu chu abloka tui taka mu theilo in min siam thin chumi chuan enge ngong ghrelin ani ghrelin hi hunger hormone an tia taksa chunga karila tram ron ti tu ber kha ani kan mut tlem chuan thluakin kha mut khamlo taksa chaw kha chakna lak lu bel mamo in nga in ghrelin asiam ta treu thina tho vele tram nga lo ma se ni retial tiela alo in che khola tlai lama phei chuan tram chhol ti tia ei treu a thlen thei kan ei chak zong la hrisel lo tak tak ani tlang pui le ngal chu chuan insulin level ati sang zual em ani andota chuan mizo diet buatam bu hi carb source ani Paul niam lam primary school vela balanced diet eng thilma ei tam uchok big lo kan zir kha kan la hre thewang chu tiang chia chuan bu ei lo bur lam kan soidon lowa amai ro chu chome dang chopai troi timuang thei tur thlai te a bikin fiber pai tam kan ei tel lo chuan bu hi insulin level ti sang thei ani tlat chu wang chuan kan chomea fiber pai tam zongtra bean carrot zikhlum te protein source artui sa hi ei tel mai ni loin a bel khoma bu kan ei zat ang tal kha ei kan tumang chu chuan chopai troi timuangin insulin ronin siam tam tura control don chi ani nep noi reng biscuit te po telin kan dai da tang kan pai makang biscuit hi ei tur hrisel ani reng lo nia minol pui chuan thingpui thlum nen kan ei thinang sugar pai tam ve an nia insulin siam tam thei an ni bok thingpui dor lama fried rice chaw te hi along ei tam lo sham a tha sathem tereu te panga vel anon da khan carbohydrate source an ni na pai bolo atam zok chu carbs tho an nia wangin ni tin cho chhuna ta na rin chu hrisel lo atam zokin sachek tenen kan la ei pol thin le ngal na thok zom tur kan ni phei chuan insulin level a sang thutanga a chuk le thutanga kha khan tlai lam ngoi ngul taksa zoi mai baka insulin level niam thutina athlen nge ril tram huam athlen thin in lamani china eidan tur kan soyanga tiffin in siam mai hi du thu samania hun kan nei lo ni ro chuan taksa han che tam sham sela dokan ma na thok thin kan ni phei chuan kan chol thei chuna zel khan reilo te office chunga emo pona te khan kalkual vel thinela khang thil ho te anga lang khan insulin level a control telani tin eingun lutuk emo ei tam lutuk lo sham tur puar ngula ei loin insulin kha chukna hun siam sak ve tur ani tui in tam kan mamo chin in sham hi se soi ngai lo tur ni ma se mi tam takin kan ngai tha thin ani tui hi ngai nat hle tur khati zong khani phot sela comment section lama share bell du kan nei chuan kan in zot zel don ya share na nar channel in lo subscribe ve theu don ya